Truma kan movie recap tur chu kumsang ni le som pakwa ti chua looking up ti kha ani a Chinese mi astronaut mani te chu journalist chuan lo interview me ka gujing hi chu van theng renga voi li set in kap kai to ani a ma fe ero chu avoi khat kal na tur ani a reporter pakhat chuan interview chu akai hruaya ma fe chuan chu hmuna achung te tu ma anron kal ve lo thu in achanga mi puite chuan mak an ti hle a kum sang ha zakwa somkwa hun liam ta aron langa China chuan Asian Games an thlenga mei cherking tu te loma lamjinga chuan ma fe po no pang ni in atel ve a apa ma hawen ta chu mei cherking tu jinga chuan atela afapa chu chuang takin apoma ale design dong pei le chu an pa fa chuan an thira chuti lai tak chuan van duai thak takin chu le chu thok le khata achim tavek a dong pei le a design awang chuan achim zui tak bok awangin shrem ani zui ta akum sari zet zel tang turin shrem ani ta ani anupui chuan jela chuan a hmu a an fapa nun nom zok nan le nakin huna antana thazok turin in then na le kha a chuan an pa chu ming assign tir ta a an nu pa chuan dan angin an in then zui ta ani jela chuan van duai thak takin ti du dana turna sa ema afapa ma fe po in a thian te hne na chang chuan ti du dana tur fo thin ani zana a ho chuan anu chu menga ne nan lo om du na menga chuan anu chu nei atum thu le nuam taka siama school thaber a da atum thu chu a hrila kumsari zet atan hnuwa chuan ma hawen chu aron chuak ta a an chen na mun thin dong pei munami chu aron tlo a ma se mi puite chuan athil lo ti sual to te wangin an lo tong khuma chu mun chu akal santa a anu pui hlui te in lam chu apana afapa mu adu thu chu avasoya anu pui hlui chuan an fapa chu boyu high school a akal thu a hril ta a chuti mek lai chuan menga chuan an principal hne na tang chuan call adong ta a an fapa chungchanga complain na chu alo dong ani a an fapa chu school a chuan boi thak takin alo om thin ni in ar an principal chuan aron soyani an school ron langin an principal chuan ma fe chu le khabu in avoma an principal chuan chu school that na te chu no pang chuan ati chiat vek thei tu thu te alo hril ngek mea chu no pang en kol a har zia chu alo hrila apa chuan school no pang thiam thei bik te choi moina citation an tar chu athira an principal chu a hmu ve le ta a an principal chuan a fapa grade chu a chiat em wangin chu school atanga chhuah tir adu thu chu alo hril rep mea an principal hena chuan apa chuan a thei to kina soya an principal ero chuan jail tang to ani thu te chu alo soi khuma principal chu a challenge ta a fapa chu top te na hlan kai nge atiam ta a principal po chuan bo high school a graduate thlenga akal chu atiam ve ta ani a fapa nen chuan an chen na mun tur chu an pan zui ta nak naka afapa ero ahlim lo hle thunga apa chuan a thei to pin afapa chu nem atuma afapa ero chuan khang kum chunga alo biak po ngai lo awang le angai sak lo wang chuan a thin rim le a tu ka chuan na tho tur zongin kholaya chuan akal kola chutia akal kwal chuan na tho tu sang sang te chu adila a beidong hle a tun malama anwaya na thok thin chu amuta hlau me chu pa chu liwa ania chu pa chuan tran tira chuan a lom viawa ma se an na thok te chu a ko khoma fiam thu tho nan a mang zui ta a chu thil mu ve reng tu a fa pa chu thin rimin chu pa chu anam thlu ta a ni danga chuan chu pa nen bok chuan anin tong le ta a chu pa chuan an thil ti lai chu an chhun zom thei lo thu le minute ni chunga ati the ni chuan lom man thatak pek atiam ta a ol sam takin ma hawen na chuan chu thil chu asiam thata a
chu pa po chu alom le a alom man chu a thian pa tun malama alo mel riat tot ne na chuan ui tak chungin a peta a an pa fa chuan an hlim dun hle ta ani lu datawa ron lang ve le in chu pa chuan an hathwa chuan thil chin fel theilo anei ta a chin fel sak turin ma hawen nen chuan rem an ruat dun ta a ma hawen chu lo tam tak pe a chhor turin atitluta a an chen na mun tur te po angai tu saka an pa fa chuan chu ina chuan an ve tarana chen na mun tur nuam tak chu an nei ve ta ani apa chuan afa pathei na le thiam na chu mu in a riat puya an principal ne na top te na langkai tura anin tiam na chu afa pa chu a hril mula afa pa hne na chuan thei top chu a tang turin ange na afa pa chu nakin hunata na miro pui takni turin abuat sai ta zel ani ma fe chuan thei pato pin le kha chu azir zela apa chuan a hlo atangin a le khazirna tan computer chu a lei saka an pa fa chuan an hlim le a tian ziangi chuan an chen na hmuna chuan aron tlo mula an fa pachung chang te po chu azot mula chuti mek lai chuan ma fe chuan game sakhela apa chuan chu computer a lei sak awanga afa patlak niam na le khazir theilo le ka a tak thu te chu an miss ne na chuan a hril mula an principal le an miss chu ron langin an miss chuan ma feya mason na te chu a hrila an principal chu lom tak a hnekin a ang ta rep mea an principal tan chuan hlimlo na tham ani miawa atu ka chuan ma feya chuan har sat na tokin a school kalkonga chuan ti boi tu aneya apa chuan aron puya tlan che turin atita a ma feya chu school chu awatlai ta thowa an principal chuan a suspend zui tareng ani an principal yan chuan an zirtir tu tian zingi chu du sak bik anei awangin a suspena chung thil thleng te chu apa chu a hrila apa ero chuan kam khat mai na chang lova an huwa chuan aron hoileta chuti mek lai chuan an thenom te chu ron kalin apa chu tun malama athil lo ti sual te awang chuan an ron an khum le ta chiama apa chu in sum zo lovin an thenom te chu an khum zui ngeka an thenom te chuan an in thiar filim san ta ani apa ma hawen chuan tun malama thil te chu chuin a re chuak ta a police station a chuan akala dong pe le chungchanga evidence anei te chu police te hne na chuan a the lu ta chu le siam na tan chuan man ro tha pek an ni lo thu te chu asoya police te ro chuan an lo an khuma chung thil te chu enga ma an lo ngai lo chiang hle ani afa pa chuan apa hne na chuan airso en pui turin ange na apa ero chu athin rim in sum zolova afa pa chu anuwa chuan athlem le ta thowa airso a hruai atum thu chu a hrila an principal hne na chuan afa pa airso atana en tura hruai atum thu chu a hrila an pa fa chuan tlang mun sang jok chu an pana chutia airso an han nei chu an pa fa chuan hlim takin an thira damlai khowela hen tu te dang ma an ot bik lo ani an pa fa chuan an chen na mun lam chu an pana bus station a an chol chuan ma fe chu bus diklowa chuan a chuang ta a an pa fa chuan an in lawa ruwa na satakin aron sura tuilian asiam zuita a ma fe chuan na bus chu tuilian chuan ala a apa chuan mang ang takin athira chuti mek lai chuan chan chuak tu te chuan chan chua dan tur to pin an chua ato pa chuan ma fe chu an chan chuak ta ani an exam result chuani ron langin vanduai thak takin afa pa chu top 10 na chuan alang talowa somruk le palina ani a an principal chuan ngei takin aron tong khuma an zirtir tu tian ziangi chuan arukin teacher rooma ma fe essay ji na chu ala chuaka 0 mark pek aloni a ma hawen chu an zirtir tu chuan paper chu apeta a complaint thelu turin akalta a chu hmuna chuan zirtir tu dang te po an lo tewa
afapa chu chance dang pele turin principal chu angena zirtir tu dang te po chuan chu angin na chu an pom sakta a afapa chuan ISA chu zirtir tu te ma a chuan a chiar ta a chu ISA ya chuan astronaut ni atum thu le chu thil chu ramtana poikhoi tu fapa nitan chuan a harsat zia chu azia ka naupang zong hian du thu sam ti hlo tling turin zale na an nei ani ti in aziak boka an zirtir tu te chuan an ngai ro pui hle a soisel bo khopa tha mak chu an peta ani school kota an omlai chuan mipmak tak mei pakhat aron langa principal chuan chu pa chu mun atanga la chuak tur chuan thu a pezui ta a mafia pa ero chuan ngoi turin ati a thil om zedik tak chu asoita a chu pa chu afap pa ani thu le kumtam tak liam ta a khan le khathiam tak ani thu te apa ina voi khat ati sual awanga a shrem na awanga a depression awang in school building atanga azuan thak thu te chu asoita a chu thil thlenga chuan van nei thak takin adam chuaka ama ero chu a at zui thu te chu asoita a apa chu ain chir em a amit atanga chuak mit tui chu asum zo talova atrapta a kumtam taknuwa chuan mafia po chuan aviation academia astronaut ni turin zirna chu achun zom le ta a apa le an zirtir nu ni thin tianjiang i po chu in nein nu pahlim tak an ni ta a dongpei le chungchanga thudik chu a re chuak ta a alaka thil ti sual tu te awanga atorna kal zela chuan chung mi te chu abei ta chiama afapa ero chuan chung thil te chu thei ngila phuba lalto lo turin atita a apa ero chuan afapa ina chuti ati chu akal sana a thiam thei mol lova afapa chu angai dam ngai lo tur thu asoita a tun hun ron lang ve le in astronaut mafia chuan chung athil ton te chu a thian pa chu a hrila van theng renga chuan an in kap kaya an ram mi puite po in an lom pui ema ma se har sat na thuk tak pakhat an to ka an chuan na chu ar si them thok chuan deng fu in leilam ne na an in biak po na zong chu ti chiat ani a anun na thap tak mewin leilam ne na an in biak po na siam thatur chuan hun an mang ta a ato pato pa chuan an siam thathei ta a leilama an ma ni lo ngai chang reng tu tenen po chuan an in be thei ta a chung thilawang chuan an hlim hle a leilam pangpan chuan an thok thata a him takin an thlenga apa nen chuan an in tong le ta a mafia chuan apa fapa ani chu a in chuan thu chu apa chu a hril ta a atop ta